Muana te Ṭhian dun ram chuak ziak tu andi K Zarzoliana Muana le a thianpa Hlira te hi mizo pasal tha le ram wachal tak an niah saka zakwa sumkua pangakum March tha khan ram sial kap turin an chuak duna Mahse an ram chuana hi midang khenzen zen lo na an khuwa tanga kar khat lai kal ania thil mak tak tak an tonga chungte chu I han thlir zoi te ang Ṭhian duna ram chuak mani se an thil ton a in ang lo hle a karon ziak hrang ve fe don ani Muana soi dan chuan kan kallam hian sakhi ka kapa asa kan chana bu fai le bel chu khuwa tanga kengsa kan ne wangin sakhi sa chu kan ring ta char chara kan kaltumna hmun kan thlen hian khuwa thim thet thet to a ramgo cha tak mai ani a tlaidali vela tang chuan khuwa athim ani bermai so kan ei khamnu chuan kan silai terem felin kan chuak ngala men pakhat ve ve kan hum boka sial hnu chu a chiar dup maya tumpang sial ani de ubera heng lai han che tlat vel chu kan phurang reng khop mai ke chu thingzar ka kalon chowa thianpa Hlira chuan mundang min pan sana zandar ko vela chuan mi hring tong rimur mur thom ka hreta a mak ka tilu tuk chu ka hoya tuma ka mu bok si lo ka beng cheria ka ngai maya a hnu loka chu tiang poka aron ri le taka wangin ka ngai chu a thata chiah lova ka hnuai vel chu men chuan ka chhun kwal vela engma chu ka mu ran lo Mahse ka pia loka tumpang sial aloding reng maya ka kapa afu ngei in ka hria ka mena ka han chhun reng lai chuan meiche pakhat korvar ha luthur tak mai hian min ko pa in la chak lowang min ti tamai sial chu ron tho ta hloi mai chu mai chia chu achunga achuang ngala an liam zui ngal maka an kal liam hnu hian ka thutna thingkung chu a in soi ta chiam maya ka silai phei chu ka thlau nge a ka men chu ka ha ka se tlata wangin atla lova noilam ka chhun kwala in tuma ka hmu lo ba ka thingkung dang po pakhat ma a nging si lova kamang ang chu ka zuang thla nge a ka in hliam em lo ani buka ka ho ngala ka thianpa chu alaron thlen lo wangin ka lo nga ka darkar khat hnu vela aron ho ve a ani pon sajuk chal akap ve a Mahse meiche pakhatin ati buai wangin aron tlan ho ve ho hi alo nia chu tianga aron tlan ho thu chu min hrila mak kan tiang reng hle ani ka thianpa Hlira chuan ho mai te ang tin ho arota ke chuan heti chen kan kal to a hlo chama ho ka hre wangin om chhun zom ka soimoi tatata kan ho talawani zanni na chuan chhunama kan no hual sa sial hu thar omna chuan ka chang le a Hlira nen chuan inau phak leka kan oma zandar som pani vela chuan Hliran se tuai kin khe to akap ta dur maya phur takin thingkung atangin ka chuka kawa thlen chuan se tuai chu alo thi fel to a Hlira nen chuan a ngong kan zaya kan zai bun hnu chuan alu chu mena ka han chhun chu alubung chuan min lo nui ta vur mai le ngai thadu lo khop mai ka kir le a thingkunga ka lon chho le a ka hnuai lama thomri ka hria da wangin ka mena ka han chhun chu sajuk aloding ran maya ka silai chuan ka kap ta zot mai a thingel ka hria da wangin ka chuka ka zuen chuan ka thianpa Hlira thom na them alo om noi maya sajukla aom hekalo thi far pakhat ma mu tur aom box si lo ke hi ka mit vai hian ka thianpa Hlira ka lo ka breng te hi ani long mo o ka tia Hlira omna lam ka pan phei chu a omna hmuna savom alo thurun maya ka tuma ka silai cheng ka han met kau chu minun ka bre throi tu omang mai hian ka sira fa thing chu akor ain hi hloka Hlira ti in karak ta chul mai Mahse
tuman min chon lova chavom la mu tur aum to heklo kan se toy ka po hre chang to lovin buk lam ka pan nga la buka la ka thianpa aum bok si lo atuk zan thlengin hlira hi ka zonga ka mu tak lo wangin khuwa ka kir san ta ni khuwa ka thlen hnu hian hlira hi ka hluma ngai anom boka a thenin khomuin a choi bo wa ngai in chu tiang chuan an soi boka kamol pho pha trep nge ani pu hlira hi anu tharia ta khuwa aron kir leve tlat mai athu soi tlem han thlir vele taila pu hlira soi dan chuan khatia sial kan ka hnu khan ka sial lu chuan kalam aron dak chho hu maya ka ngai thalo chuan thianpa muana ka va pana me ena min ena wangin a thutna thingkung hnuai ka pan chu minun kap ta zot maya Mahse min ka fu lova ka kor malam tlem a silai muin a thuai chuma ka tlan kir vata kalin haitona ka ngai ta bera ka han tlan kir chuan sil ka kha alom to mi lova ka thut na ngaya ka thut nu chuan sazuk chalrun kaldan dan hi ka hnuah ka pa ka fu lo ni in ka ring engma hmu tur om lova ka din reng lain mi hring lian deuh hi aron kala abom chunga min khunga hun hlataka min kalpui ni in ka hria ake pha po hlam ni vela sei ania a mel chu ka mu theilo tin karila tramin theipui min petrina kadanga rovin changel na in tui min petrina min pukwal sik maya niriat nuwa min chua ta ni min chua hian kan bu kianga min ngat topa min kalbo san ta ani karon ho thleng thei hram ani ati ve bok mitam zawk chuan an thil ton hi ramhnuai na thoa an ngai mi ani tin thariat nu veng vonga ron kir kha Amah pu hlira chuan zan riat chiah ka riak ati ve bok pi muani chunga thil thleng mak bai andi K Zarzoliana khoming hi chu kan tan tangkaina a om vak ka ring lova tarlang lo mai la a thange arei to ang renga ka hriat sual lo chuan kumsang ka zakwa somkwa paruk vela thil thleng ani kanna no pang ang renga tun tlai ko hnuah hian karin dan le lekhabu ṭhenkhat ka chhira tangin a chan ni theiawm tak chu ka hre thiam ta chawani pi muani hi anulat lai tanga nungoi choi atul hle lo chuan ama mo le du zong po soi zen lo ani a ama hi mi hrisel pa ngai takani a puramanen anin nei hnu hian in hmun te lein nu parekin an ko saveno no ani purama hi ko sakhar satna wangin mi thingte zaya Ramhnuai are tak riak Ṭhian ani nge a cholnia lo chuan in lam a bel ngai me ulawani hetia purama athang bo hlan hian pi muani hian thilmak tak thomak sak zet a hre thina akiang mi pa om ve tlat angte zanmut hnuwa amut pui tu na yang tlat ten a in hre thina an pa run hon changte hian alo hri thina ni Mahse pangai samna na chuan a hrisel lo de uwanga chu tiang chu thil thleng nia angai sam e thina ni khat chu pi muani chhun mu ron zen tu aum tlat maya a har zoka a fen hnuai te chu aloin hlim veka kongkhar la angai ang thlapin a in kal thavek sia amanga angru in a hlawl hle a tuma po a hril thangam lova a pasal po a hriat tir ngam lawani hetia an pa a hril lo chan hi an nu pain kar bo ruak a chiat lo nan ani arin om chungko har satna le khosak alo zi om zawk nan ti in purama chu an khuwa thingtlang atangin aizolama in hlo in azina hemi chung hian anu pui pi muani chu apa apuzonte ina akhosave no a Mahse real ma in ama miang pokin amu manglama te mi pamel thatak tu ti po a hriat ngai lo hian amanglama te aron mut pui thina zinga thote hi zanlama mi pakhoi hrep angmai in a chaw ngoi thina amang angin doctor te apana ai nen te thina nawaken lo thule a hrisel na a that thu bak chan na a mungai lawani
pon pot chuak lovin ina atom de chot thina zantin mai hian amang nge atak ti po hriat theilo khopin chu amangami chuan aron mut pui ta thina zinga thote hian asil fen aloin hlim vek thina ngoibo pui chi ni in a hretalova a chungte chu arulang rotin a hril fai ta veka apa mang angin doctor apan puile chuan aruak ta hau lo mai le pi muani ri ruha lutuk chuan tong trai turin pastor te asoma a hnuah amumanga ron kal thin a po chuan aron tlo ngai ta hau lova Mahse tu fa nge apai tak ti zo na apasalin aron zo hun tur chu angai tu ngam lo awangin a chungte muthlanin lekha a hnu chiah a zana zanin ramhnuai lama atlan botani a lekha chuan thu tam tak aziaka lungai na thu le riruha na thu Hlira ni a chiar tu te mit tui a chau chuak ani bermai a pasal purama po ai zola tangin aron hove boka dananga nisari anzon hnuah an khochak tlang let liam sakor phum tlang sakor pul vaklaya sakor thian phumna a aruang hi char ania laina tu le khongai tu anga le ani mitam tak chuan an in mun chian no wanga an pu lain ṭhenkhat la in mi padanga kop ruwa an lo pu ruwe boka a enga po chu lo di se thil mak ve tak chu ani reng mai hetiang hi paranormal active investigation le khabu ṭhenkhat le hetiang lamzir bingna le khabu ṭhenkhata chuan ti sachak na tharau bol lo incubus in succubus iten an ziak thina heng tharau bol lo pahni te hi kong ni in han chui bing le taila ṭhenkhat tan chuan chiar anuam vak lo mai thei Webster dictionary a chuan incubus manlaya hurna ti sachak na tharau chi khat mipa anga in la thin zanama mai chia te ti sachak na manga khosak pui thin ani succubus hei ve thung hi chu manlaya mai che tharau ni ve thungin mipa te ngaya itom taka in lanin mipa te chu ti sachak na mangin an khosak pui thina hetiang lampang hi kan mizo thon thu ṭhenkhata po kan hu thina atlang puin mizo ten kan soi thin dana chuan mei chia an nia lasi kan ti mai thin manlai thon thu ami nia iring ani chuan iring sual hleang a chan chu heng tharau te hi atak takan ni mizo ten mang pui ka manga kan ti fo po hi hetiang zul zui hi ania he thil chung changa boina in ai ani chuan i taksa le tharau then thiang hlima pathian i hnai angai tak me wani pi mo ki thain lar andi K Zarzoliana ro tham lo le zia hlim hlol ani pi mo ki thrang chanchin hi soitur tam khop maya Mahse atoi zong in kan zia ka nge he thu hi karon post vete rokna in poilu tuk lem lo tura ka ngai ngota he thu post hi eng moti ti in achung ten nan lo mu pal hlaw takin an lung ni lo viau tur ven thon na in an hmingero ka thup sak tlata tuna hming karon soi howi chu an hming tak aya minglem karon da mai ni e amai ro chu an khwa hi chu dik takin karon ziak thung ani tunma deu kumsang ka zakwa som ko chhovel bor kha ni ta in ka hria mizorama kho pakhat vairam ribula bairabi khwa tar chum chia ve to tak pi hmo ki tharau in lar chanchin ani pi hmo ki hian tu le fa po anei ve nuala Amah hi mizai dam le nun nem tak tu le fa te tu thei tak ani awangin atu te po in an nela an ngai thei em thin ani an in hi veng tabir lam deu veng dai fem deu lek leka ania chutia atar ve to ema wang chuan Amah po chu a hriselu tuk talo bokani a thi don hnai tang rengin mi terap le mi te mit mei ruk a hlo to hle a hetia damlo zual ma deuh lok hian atu te phei chuan soi neu le rapom taka a che thin an mu fo to thin ani Mahse an alova mol pho thlaka an ngai awangin chung thil te chu a chung te chuan an zep ta tat mai thunga Mahse
thil thalo le omphung pa ngai lo lutuka a chet ngun tak ema wangin an thenom hnai vai le an in leng te po in thilom dan chu an hai bik si lo voi khat chu atu te zinga mai cheno pang fel ve to tak kum komi vel lekin api pi hmuaki dam lo chu ruma cho awa pek don lai chuan dam lo khumpe tamu zoi reng thine ti lo chuan pi hmuaki chu do kana alo in cheimel mel maya no pang mai ania wangin api lo in cheimel mel a han mu chuan thil dik lo le rap om lu tuka po angai ve lem lo ale le nu chuan anu chauka erong bol mek ne na chuan a pi khamo ale lu tuk I make up a khoenia atia anu la chuan no pang thu soi chu alo beng khonte chiam lem lo ani tum khat le po atu patlang wal ming moya leng re ve thei deuh mai hi zandar som pakhat le ni som panga vela anu la rim zo a honga anin thlen ma lok kong koi lai taka ral khata tangin api inding chungin akutin alo hui vak a hnuah arab lu tuk chu in lama chakmang khengin atlan hong ta thuaya ina thlen chuan api la chu ina dam lovin alo lamunga mai boxi a chumi zan chuan mingmoya chu lau reng rengin atlaiwa thak reng ani helo po hi atu le fa ten chiang kuang deuh taka kan soi chua du chia lo hi an nei nual bok a chet dana rap om le zual ber mai pakhat chu an thenom pa chu zan rei ve to taka azun chuak athowa varanda a azung thlave maya Mahse azun thlana zona thil phede uzek an mu taka chuan zung reng pa in kun hniam dewa a han en nak chuan a then om pitar dam lo pi hmuaki chuan thlang lama tang chuan alo thli reng maya a hmel rap om lu tuka wang po ani mai thei patling meu ani to na in a tre thot maya pi hmuaki chu rangmang khengin a in lama atlan che pheile tada ya chupa hlawl tuk chu asam atakol vek maya damdo in hial pan pui zui ania atira chuan asoi chuak mai ngam lova pi hmuaki thi ma hi loka asoi chuak ngam ve ta chau ani chutiang taka rap thaka a chet fo hnu chuan a boral ve ta a han borala an phum tak hnuai ro hi chuan thil dang lam lu tuk hriat tur a om ta meu lova Mahse zan khat chu oime hun top hnu daya a chung te chu kongka kal lovin an lo mu pal lo maya an mut tui lai tak zinglam dar khat le ti vela hian pi hmuaki thla ni ngei turani nge Ramhnuai sual zawk ni ngai le zoite in thom dim theyang berin kongkhar aron hong riai riai ani nge yang thom ri wa an hriat mai lo dana adam lo laya a chak lo ang chin theile theilo hian pi hmuaki thla chu aron bok wak lu tok toka a thi ma a adam lo laya amut thin na khum chu apan pheida zela chuti lai chuan chu khuma chuan atupa tenu pa an muani khum chu awa ban kai ma deuh tia afanu nutling pi hruai mu hil chu thil rek hria in a har zoka ri omna lam afa te khum lam a han hoi phei chu le pi hmuaki thla chuan bok wakin atu tenu pa khum lam apan phei chu awa mutamaya makti takin a ende urenga khuma alon cholai mek chuan ni theinga in a hretalawa chu vele kanu a han ti chia chu le pi hmuaki thla chu mihring pa ngai ti thei rual lo khopin arang mang khengin pon lama atol chuak ta zot mai ani pi hruai hi har lo ta ni sela hepitar thlachimom tak hian atu te nu pa hi engtin takzar boyang mo ti in ka ngai tu thin chuta china chuan pi hmuaki thla hi tun thlengin a in lar zui le ngai tamia lowani he thu hi atu le fa te ka nge tanga ka hriat ania makkat e ma wangin karon pos ani e pu huan rang ziak tu andi K Zarzoliana Ramhnuai te hi mun tin maya anin cheprela midlonga mu theya in lar anom rualin a thente ro thom na yang chi tile thli mangin an che dan anaw chua pui ve thin boka
tin mi hringte khosak na le che na dip dal zonga chet lo tho po ngai thak sen lo khopa tam soi tur om nge yang le tun tuma hian barmaram te pa om mual cham khuwa thil thleng chanchin tarlan kan tum don ani ama sa in mual cham khuwa hi in zavel bor din na khuwa ni a kan hriat thiam dan tur chuan mizo mi chakte zinga mingdai ngai to lo tur thuam chaka thuam zalala sitkil te khuwa zo mun khopia de uloka om ati thei ome pulal thuma te nu pa hi fu huan zau tak nei an ni a an khuwa tanga kem som vela hla zau pui ram huam chunga fu huan nei kum hlun an ni an fu hi herin kurtaya te an siama atona zorpo an nei nual thina ni a chevel kol khuwa te le chandel district huam chunga khom ten an nei de ber thina ni tin fu herna ta na an chhor loi kopkhat meitei paran an ho boka an ma ni pu thua mate hian uipa ni an kol boka ni ni khat chu fu sa ta fu huana an tu lain an loi pakhat ramtlalai chu fu huan chunga arun tlan lut buan maya pu thua mate nu pa le an hlo fa te chuan sakein arun thur hoa an ngaya chu loi pa chu ading khurngur ngur maya ni loi chu thlam bana an han thlung chu atal na satamaya reilo te a thlam a phin chia atlan ho ta dai maya ni tlai ni tlak don suara pakhat zawk aron lim hole tabon buana an thama chiat taka wangin thlam kianga fa kung mal tiat vela an thunga thlam chiah an thom that mul lai chuan khuwa athim fel to ni pu thuama nu pui pi hnemi le pari an vu sa ta in lo te chu tui khai turin an chuaka me en an hu boka tin ui pakhatin azui boka ni an tui khai na mun hi tun ma a tha do pasal tha lian khoseyan si tui ai na wanga si huain ati hlum tak na mun kha ni in an soi thin chutia tui thala an kun hiam lai chuan pari chu lungte hian an ron vom zeu thina a hlaw hle ani an soidanin an ui hruai hian mei khop zulin mi hring kapkar a chu na sa hleya pi hnemi ro chuan engma hriat anei velo ani mele ti chuan thlaman thlen hnu ei an pe fel hnuah an loi thlun chu a lo thi fel der to ni in hei hi mitam takin ramhnuai ti hluma an ngaya Mahse puthua ma hi chuan thlang darim chiah a eitel wanga thita niah angai zawk ani hemi zan hian puthua ma chu loi pakhat zawk zongin an khuwa a honga tin an ui pani hi an u trap tlaiwar ti a jing khowar hnuwa an thi ve ve pokani chutia buaina an to ne uneu ta ka wangin fu po herlova atlona ti ral mai alo ngai ta a an loi nei tu pa la in aloi king man alo dil sek bok nen trom devin kol ho hne na an peta zung mai ani fu an zor hian thlam tual zola an da khom thina ti chuan alei tu te khan zana bong to lai lirin an ron hnuk mai thina ni zan khat chu fu hnuk turin tlangwal pani to lai lirin an ron kala an phur an hlang zo an in khal chuak tur chu an rante an kaldu ta hau lo maya tianga an han vuak chiam po in an kaldu hau lo ani chutia an buai lai chuan a hnung zo kami chu phung zol an tiang mai hian a tu topa a chilte ron phuan chuakin a kai ta chiam mai ani he pa hi mi hrisel pa ngai tak ni in an soi Amah zo kami chuan puthua ma apun tangot maya an thiamang toka an song bol hnu in Hlira phur hon an rel ta ni an phurte an hlan thlak hnuwa chuan khal an han tum le ta a Mahse an tolai lera midang rit tak mai chuang ve dang ni om tak khian an bong te po chuan an hnuk kal thei talawa muang changin an kal hreta fu huan an pel meu chuan pa ngai takin anin khal kal le theyang loisi a
makve tak chuani mitam tak chuan ramhnuain ati buai ani an ring ani hemi zan hian a furon leitu te chu khua ṭhenkhatin a thanga a thang bo hlan hian anu pui pi hnemi hian thlam alo ngaka zanlai pel hnuah chuan thlam chaka tangin mi pui ron tlan ri dur thawm a hria Mahse tuma a hmulawani a hnu deuh loka thlam pi a bong tolai lir kong atangin mi hring kuk thawm a hrile ta a pasal puthuama kuk thawm a ngain a lo chhawna chu thawm chu ron hnai zelin thlam kianga a top ta chat mai ani Mahse pi hnemi hi nuhuai sen tak mai ani awangin a hlawl lutuk lova chemin chhopin amuta ani amu thil hmasi chuan thlam hnuaia an ditel khom an da chu zoite a ron rap tu omang mai hian a ron riap pa thlam kai lona chuan muang chang hian mi hring ruang am ang nei fitruk vel sang hi thlam kongka tangin a ron dak tuk tamaya thlam tap chaka mei al teng chu a ron chemit tavek mai ani ai mit thon an soyang main a thim ta a thim hnuaia chuan pi hnemi po a thu khur hlok mai ani he ramhnuai hian thlap chhuat ata na an pha dap zong deuh thaw chu a keu dar veka futel khop na ta na an da nang tel le bungbel zong po a pai dar vek mai ani tin thlam kal khang an phuana hrui zong po a in phel veka ni tip mun tin maya fuzik a in no ta fur mai ani zingdar ni vela puthuama hi lo kirin thlamaron thlen ma deuh loka thawm po are chhun zom ve ta ani puthuama thlamaron thlen hian thlam chuat tap onga anu pui pi hnemi zakachin hnuai lam hi a oi thla zuar maya a zakachin chunglam zong chu thlam chunglama dangbal hian ni ko hrelovin a lo zoi hniang mai ani ti chuan a zan la in a pu ho ta ni a pu ho ta ni pi hnemi hian adam that hnuah soidanin kha thil kha ramhnuai ngei ani thu a soya darka rei lo te chunga khati ema chena kha mi hring thil ti ani thei lo thu a soi bokani tin an fu huan po kut thlak zui to lovin an ro san tabok